A that lutuk vang zawk a nia la khuih thei hei lunglei lamah phur leh kan han tum dawn a vawiin hi thawh tan naktuk thawh leh ni ah august ni engzah nge naktuk hi ni li aw a eng ni pawh ni se aw kan rawn zuar leh dawn a lunglei lam unau te subscriber te lo dawr leh tur khan ka rawn sawm cheu a ni e hei driver sap nia hetah thangluai a umm thangluai nen ka rawn che chhuak dawn a ni buk leh dawn a aw mate sawmi a in check up mai a ni chu thar te aw aw char te vang lai ang up en sual ang e aw e va tam ve hnih hnih nih kha hnih hnih an lo A phuah belh ngang a dawn ni. Lakhuih thei tawngkau hi ru ra thin. Ka nu nu ho in ka truah lutuk min tih sak ve tawh rawh an ti ru rah thin a hmin chhia hi tam thin a maw la khuih thei chu a hmin a inpek tawh chuan hmin chak sia buk leh char char anga tihian Tlai lamah kan chhuak leh hman tur a ngai la thang. Hei kan la khuih thei phur chhuahna kawng pawh ui leh tawh khawp mai an tang leh nasa tawl tuk a ruah tui tam lai tak hi kan thlai thar lai a ni si a hau tak thin khawp mai kawng hi chu a chei pawh hi kan chei ngun tih ngaihna hi awm ngang lo a ni rih a kan chhungte a nih ngawt loh chuan.